old age kan ti hum lama upate pian phungarwal ban lote mei thai uido kan ti pasalte nan thi sante khang an pension zong zong kha cheng sang khatin kan ti phungang kan ti a chu zong zong chu tuna hen ti pun ani to ani ti chuan tuna hian healthcare system kha athar kan neyang kan ti boka chu ta chuan healthcare a chuan mi pakhat tan cheng nuai nga ze bil thei turin kan siamang kan tia chu kan boy pui me ka ti a kor pass phan tur min pe tu tur adb te hian agreement min la sign pui thei lo de ul hleka kumin chung chuan min sign pui ngei to kan ringa chumi chung chuan kan han ngai to man ni kan committee hnong bera khan kan be se anga kan central lam ho tu te anin pe chwa thei lo wangin tu na kan man me healthcare kan man me khi poisa te lo mang zo to box sia chu wang chuanin chun zom le thein tharukatan pot sei leila kan tia tharukatan chuan a premium kan pek thin a chan ve kha pe in a bil thei tur chin po cheng nuai khat chin kha bil thei ni se kan tia tin chu tiang chuan bpl ho te tan chuan cheng nuai nga bil thei ni kan sere nga khang po kha kan in ziak lut le anga tuna hianin shatin en dong point karinga sub center ate shatin na lo omanga chumi huna chuanin scheme thar kan kalpui ma in aman thei don ani ti kha kan sei du ani tin hei in ve nga hianin phcc te nei vein chak me mani ti te kan sia amai ro chu phcc din tur hian adan angte te helo oma dan anga he khochung ina aphak lo de ani poin khodang te ne na in trom tur ten salai loka in kho thenom loka sai puma te po nip ko hawin building te min pe a song te po so a function thei ti dan tur kan ngai to don ani boina po hian kan ve en don ani ti kha mi pui te kan sha ti du bok cheu ni tin chu ba ka chuan zmc chungchang hi helai Saiphai mi pui te ka sha ti du chewa midam takin central sarkara kan hlan don ni in lo sia adik na chena oma kan sarkar tir khan zmc hian ai in aran kha har sa em meya requirement anti mamo kha centralina khami abot ten mci tena an recognize tur khan thil tam tak ti ngai oma wang khan poisa lama har sat na kan neya tin sarkar ma sa te pon an lo har sat pui em voi tam tak central sarkar da an lo tum to a ti chuanin kan han bo zui ve a mai ro chu chut van nei thak takin central a chu ti lai kan minister chuan central sarkar min pereng reng su ka tan pui zo kang cheu ti in special package te siam ula ti a ti chuan special package khaman mo takin kan han siama amai ro chu van duai thak takin kan nor chwa ma in than alo oma tuna hian kan nor chhun zom le meka chu wang chuan central sarkara kan pedon lo ani ti kha ka hria tir du cheu ani he mani in thei to pin tuna hian in sustain turin ma kan la chho mek zel ani ti kha ka hria tir du bok cheu ni tin chu ba ka chuanin hei tuna hianin an gan wadi chedeu deu to he tam em a zanga le som lai hi sak that min ron phal saka tuna hian poisa kan mu vele an gan wadi center a chezwal zanga le som hi zoram puma kan sathar don ani ti te kan hria tir du bok cheu ani tin chu ba ka chuan helaya thai thar chungchanga te po in hriat angin helaya eng thai nge in chin ka hrelo na in Mizoram sarkar chuan thai thar lei tur than sa pali kan neya chutiang chu aman bituk sa in kan lei don ani ti kha in lo hriat photo ni ma sela kan soinon vele du shim shima so thing te pharcha te ai eng te chutiang chuanin kan lei nge don ani ti kha mi puiten in lo hriat kha ka du bokani tin chu ba ka chuanin mani khanin kan supply minister alo kala chuta chuan tu lain ration bu man te alo to chhota hei hi adik taka soi chuanin india rampum puya hian
rice hi market an zuar to zo ka mitam takin ration te hi an la to lo zo ka chuti lai chuan ke ni rama chuanin mitinin anei te po anei lo te po in a in ang vekin ration bu kan la thina tuna chuan anei nung zok te chuan sarkar Rinpuiin aman toin leive to sela aman to lo le thin mir thei ngoi chuan cham mai tur te le sum le pai lama har sa te zok hian chutiang chuan aman tlomin lo le zok sela ti policy kha aron kalta chumi bo zuinan chuan kan supply minister hian Saiphai tan BPL quota zanhi le somnga min pek bel ani chuwang chuan are thei te le leina tur nei lo zong te chu VC te kal tlangin helaya lo in register turin kan hanin share tir ngal bok ani ti chuanin hei kan in thang dona kan share angin kan thei top kan chua helaya unit pali in oma tin chu ba ka block te in om boka thei top in chuani ti kan share flag in tar han en ringot po hian kan borwa khi a chelawang ti hi arin om tlatani HPC te nen kan thok hawa thei top in ma kan la a kong eng ki ma hian kan tai mak na le kan thorim na hi pathian in mal asom thina ZPM te hi ke mani kan in thandon sim lai po khan kan tai ma ema in tina kan luta khongai vote kan dila ti chuanin pathian khoi na zara ne na sang tak changin kan lo chakta a chutiang chuanin minister zong te po kan thei to pin na kan thoka kan thokrim ema kan ri na kan wait te po hi kan lo sani kan hlo zela ke ma nge po hi ama chuan keji somruk pali kan ni thina tuna chuan keji somruk pakhat chau kan ni to a kan thokri ema thei pato pin kan thuak kan ngai tuana kan thinlung kan tha le zum hi Mizoram mi puite tan kan sor chuaka kan thei tok tak meu kan chwa me ka chutia ang chuan tuna hian hilai biala hian pui sel ban lia na hi kan lo thang tling ani chuan ani po sarkarin atha ati chakanga helai Saiphai te sai ha pui vi te le phai nuama te hian ma son na ro pui tak khen turin atha hina satakin kan ti chak don ani ti hi ka soi du bok ani ti chuan boina hun rei tak soi chi ani lawa helaya Saiphai mi pui zong te hian khongai taka in vote hlu tak hi pu HL ban liana boma lo thak vek turin kan som chewa nangni ina in lo vote in khongai vote kan muni phot chuan keini po in kan roulette nge don cheu ni ti hi ka soi du bok ani kalome